Hmangaih Hmasa ber kumsang ni le pariat aron her chwaka bol som rim tak le ha taka kanau be ve chang chang po amor kan bok don ta exam top don ma zan kha kala sharing mai atu ka kan zo dona maths ka subject harti ber kan exam don bok ma se exam lam alang to lo reng reng hosela changa chwa huna chol man dan tu ringot rilruwa to ni tichuan exam chu kan han zawa thoveng tak main kan han chwaka ka exam a khan ka pasangem ti lam rilruwa to lo tichuan hlim takin chol chu kan hmanga hun tam tak hadam na hun kan la nei mo kan ti lain po som pakhat chu chhun zo malo hun ne don tareng mai rilru ha chana po som mul mai kha ka pasangem ka maths ka chandan phei ka chuan rilru ti nuam lo tak zitani chu aya hara mutahara thoveng taka om phei chu har takani ka chongchai tluk tluka ngatingi ka lo zir thatlo ka ti vong vonga ka result chwa ni chu alo her swak ta ke chuan en poke en ngam lo ina rilru ha taka ka om lai chuan ka chanui mi lo phona I fail ati ang nge I pass meron ti ang thakur der chung chuan hello ka han ti a chu ve le ka chanu chuan o tho thang that tak mai hian khongai om aron tia ina ko om thuin ka lo changui nyaya ani chuan nui ar pa chuan I pass ania kan chan ho kan pass vek an ron ti cha chu ka zuang ngal tora ka phan lom te reng em karil ru ha na zong te chu vai kyan ang main akyang tak war mai kanun lim chin em pon ngaya o le ta school ka lai kha chuan angaya lu reng kha anin om ve chin ema chuwan chuan po som pakhat chu school thara lut veila ti in karil ru ka siama ma se ka lu tum na chuan ka chan te tu ma lu tur om ve lawa me shat sa ka nei don me alo ti ka shat phei chuan ka hu phur ru hle mai ma se he school nge mai hiani ka Hmangaih Hmasa ber ka ton na hun chu ti chuan school chu kan han lut chan da asir ke la chuan ka chungoi renga ma se ka vane siamin lu thar ve thau ka bula chote kha an fel ema min be siama ke chu chan siam lo tak mai ka ni a katlang nen lo na a phei chuan ka chong mu em le ngala ma se ka chan de kha an fel shima chuwan chuan kanin kom ngai chho ema school po nuam ka ti chana kan class b kha section c kan ni a kan tam ang reng khop mai chumi kum chuan ka Hmangaih Hmasa ber tia ka kau tak chu kan class a chuan om ve a ma se kala bel chiang lem lo class khata om chan satya mai kan ni ma se akum le po som pani arin her chwa chuan boruak adanglam don chan tlat ama aka classmate sakya khan tuna chuan ka thinunga muna chang chho chan ta ani chu mi fel takani a awang chin emema fiam tho du em mai boka khati la khanin class tanga bial nola nei zue hit law bon tak mobile phone ron swater khania ka chante chuan an nei sup to a ma se ka chung ten po som pani I pass ma chu an ti le tlat to ha thak thei bi kanya ti chuan ka Hmangaih a minga tan kima ti maila ani po chuanin mobile phone chu aneya kala nei ve miaw lo wangin kanin bengai lem lo class a chuan chan thattak angin kan oma kanin fiam hawa kan hlim tlang thei hle phone lo chu chan te chuan min biak an du ve chin si a I chung te number po min pe ve mai ro an ti ranga wang chuan kanu te number chu ka peta tuk maya heti hun lai hi sms lar lai khania ka chan te nen po chuanin kanin be ve na sa thei khop mai ki manen khan ingtinge kanin biak chan tak khang ka chato lo tu zo kin nge be ma sa ti po ka chang to lo ki manen chuan kanin kom ngain kan har satna te kanin shil to na kanin nem ton chin ani anga chami pa kom ngai kha kala nei
rilru alo hlimru ve venga kumtluana in mulau kan ni boka kan ngak hlel to khop mai kan ti chin ang bukin zana chuang kanin bele a o chu zandang ang lautlat alunga ni ti ka she thei achan ka hanzota ki machuan apa in chon mangalo holo mai tura ti thute cholan nei re chuan no awanga chamtlang mai tura ati thute chumin han shila phone chu ka da ngala mirun kol nun pluk pluk ama se na turin sakna ka nei law karil ru kha na ngoi ngoya nidanga chuan ti lungai ka du ngai law ramdanga oman ni ti in ka thinrim pon ka tilang vak du chin law mase tun chum chu ka in sum thai bik lawani hun re tak kanin mulo pho ti to na ka lain christmas a pho lo ho thei don lawanya chutia kum khat top in mulawa kan nu chuan akum le juna chuan alo hota a kan han in motor chu kan zak deuh bok si in mu kan chak bok si kan lai dun kher mai amana piangin kanin ha chuan arun leng thla sia tlangwal om chun ti taka in lama na tho tur lo nei ve reng bok si